Ṭang tawh em? Apa! Kan tlai ṭep aw. Kan hmuh deuh hlek ang maw? Awle, a hmasa ber rawng kha eng rawng nge? Red. A dawt leh mi kha? Blue. Triangle chhungah khan colour eng zat nge a awm? Blue. Ui, eng a ti nge ka pen? Emaw, i hmel hi tak teh. Ah, ka lu hei. Oh, miss ka va au ang. Gabriel, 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 Gabriel. Gabriel, Ui, eng a ti nge? Gabriel, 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 Gabriel. A lu hei a, a hnang a thi. Eng awmzia? Gabriel. Nipui ru. Pi. Ka pi. Enge i pi ka ni mi? Mi koh mi koh a. Kawr ang i ha a dam lo ve tho mi ni. I hria teng chu. Nangmah in i awm a thian i duh ang maw tia. Duh lo duh lo. Ka rawh. Sorry. Ani chuan kal vang vang rawh. Tai lawm te lo, ka zawng char char che a. Tlangval te lo leng ve lo. Aw, an in zawk ang. Nia, mai tawh chu ngawt ding nge damdawi awm ve. Ka hre lo, ka kal dawn. Thiannu, thi hi eng tihna nge? Ka ti nge chutiang te min zawh? A nuna pa bulah a thi thei lovang min ti thin a. Mihring chu maw thi vek tur kan nia, mahse Pathian kan hmuhna tur tihna nia a lo awm zawk a. Ni tak, Sunday school ah pawh min zirtir thin. A nu te a pa ten an duat che sia, thihna vel kha sawi tawh lo tur aw. A nu leh a pa hian min duat sia thil an rawn tihsak ve ka chak viau. Aw a tha dawn lutuk i Valentine's Day a hnai tawh tawp a maw plan kan siam dawn nia aw. Yes tha dawn tuk. Umm ka tum che hi ka lawm. Mahse engmah pek tur che pawh ka rawn lei lo a. A ngai lo. Mahse nakinah thil pek chak deuh mai che ka nei a. Enge? He pangpar hi mawi ka tia ka hausak ve leh ka leisak reng che. Wow, a van mawi ve. Ka dawng tawh ang nga ka inngai mi ang aw a, ka lawm lutuk a nia. Valentine's Day kan hman thei tawh loh takin ka tia, Gabriel nen ruahmanna kan lo siam a. Tiang khan ngaihtuah thin suh. Ngati nge i hnim vang vang kher a? Kin lukah chuan heng pawngpa rimtuina the hi ka hre tawm si lo a. Chutiang. Ka hria lawm i sawi tum chu. Bawihte, bawihte, ka ti nge? Bawihte! Ui, bawiha. Ka ti nge? Ka ti nge? Ui, doctor va koh teh. Doctor. Bawihte, bawihte. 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 A mu tawh la. A rei ta em. Nupui, thil tui ri lam tal in leh tum la. Aw lehkha kha tlangpui a then then kan en theih chu a nia Gabriel Gabriel a ni a he film hi ah tichuan he naupang khawngaihthlak deuh mai ah nun chhoh dan te a hmun hman chhoh dan te an dam loh chungchang a ni deuh ber mai a tichuan a hmeichhia zawk pawh M_C_S officer a ni a tikhan natna ṭihbai awm tak maiin an tlak buak dun a damdawiin lamah te an intawng a tir chuan an inngeih vak lo a ah an han inhre chho a an han inhmel hriat chho zel a tih khan thil chi hrang hrang an ti dun a ah he film te hi entir a nei tha khawp mai a zirtir a nei tha khawp mai a tin a hmuhnawm em em mai a a sei lo khawp mai a darkar khat leh tlem a ni a darkar khat leh chanve vel bawr a ni a Christian film. Zirtir nei tha tak mai a ni a, a tih ang chi harsatna hi tute pawhin tawk thei kan ni a, tin an manganna te, an awm dan te, an tawrh chhuah dan te umm thangkhat tam tak hmuh theih an awm a, chuti rual chuan a movie chhung a camera quality te tin an tih lan vel chungchang thil chi hrang hrang hi hma te pawn kan sawi tawh a ah. A quality tha khawp mai a, a fiah kak mai a hmuhnawm em em a, ah a changkang a ti mai ang, ah thil Mizorama thil deuh vek hmang mah se ah film te hi a hmuhnawm dan hi changkang riau mai a, a en a nuam tlangpui a ni, thil lang reng reng te hi en nuam han hmuh hrehawm tawp hnawk deuh ang kha a awm ve lem lo, hmuhnawm hle a ni, ah chuvang chuanin hetiang hmasawnna ah nge changkang tak mai a rawn tel thei hi lo ngawi em a tin ah a changtute a bik takin naupang te hi thiam ka ti khawp mai a Ruthi te ho te changtu dang te hi chu kan hmuh tawh hlawm an ni a a then chu Black Rose a kan hmuh tawh ho te kha an ni a an thiam zia kan hre tawh a heta mi thar rawn lang te naupang te te changtupa ber te an thiam khawp mai a. Kan tluk lo nasa a ni. Hei a entute zingah hian eh a OST satu Arini te pawh tap nasa khawp mai a. Chuvang chuanin nangni pawn eh hei hi in en dawn a nih chuan February ni hniah eh mittui hrukna tur rawmawl nen in inchhawp anga in lo en dawn a nia. Ni sawmpakaw zanah Khawzawlah show nei a ni dawn a, ah Khawzawl mi zawng zawng te en turin kan sawm cheu a tin ni 26 Republic Day ah Lunglei lamah show tur a ni bawk a, hei hi ah in tan a rawn chhawp hnai dawn a nih chu miin an en ve hmain in en thei dawn a ni a lawmawm dawn khawp mai en vek in lo tum dawn a nia tichuan ah film maker ho te leh ah mi hran hranin engtin nge he Gabriel hi an hmuh dan en hawng aw. He OST i sakah hian enge i thinlungah lo awm? A thu leh hla te hian a hneh che em? Min hneh tak zet tih tin a hla leh a movie hi a inhmeh ka ti em em a, tia a movie han en takah chuan OST sa tur pawh hian ka phu em aw tih ka in en let a ka in hmu chhuak ti mai ang. A chhan chu min vel nasa sawi ngaihna ka hre lo keimah ah hei ih Gabriel-a khan hei Pathian a rinna te khatiang naupang te a ni a Pathian in a rinna zawng zawng khatiang han ah chhui chian khan han en khan. Enge keimah ah min hneh lo thei lo a ropui ka ti. I zir rei em? Zir rei lo a chhan chu hun a tam loh avang khan kan zir rei lo a, amaherawh chu hei director hi fel em em a, ah a tha alawm a ti zel thei a, ih an duhthu chu sam chiah lo mai thei a, amaherawh chu theihtawp chu kan chhuah ve a ni. Ni keini chuan duhthu samin kan ngaithla thei, a mawi kan ti em em a ni. Chuan a hla phuahtu kha khawngaih in hrilh lo. Ah helai hi ah translate a ni ah translate a ni a a phuahtu hi ka lo chiang chiah lo chu hmanhmawh reng reng a thil kan tih vang khan a hla min rawn pe tawp a kan zir tawp a khatiang kha a nih vangin engmah chhui chiang ka lo la nei bik lo a ni. Gabriel movie an tur hian kan thian tha tak tak te helai hmunah an rawn kal khawm a nachina ka sawi tawh ang khan zaithiam te ah movie chang thiam em em te tin producer te director te chu piah lamah hei fashion designer te. Chuan ani pawh hi movie film star tho kha a ni a channa pawh kha ka en tawh chuan Tluangpui Tluangpui Hmar a Gabriel kan han en ta a i rilru a a lo thawh dan te hmuhnawm i tih leh tih loh chungchang te min han sawi sak vel a chhan. I ka lo en ve chin angah chuan midang chuanin actress te ti mai a changtute kha chu hei an chiang saiin an that a hei Ruthi te phei chu a movie hi a chan tawh hi ka en deuh vek ang a ni ta a zei a hei Mizo kan neih tlem te zingah pawh hei a zei ber te pawh ami a ni ve ta kha chu sawi lo a leng ni ta se chuanin chu director hi kan fak ve hrim hrim ang a Lenny hian inpekna hi tha ka tia ih hei mi a promote chu dah tha ta ila hei mihring ina tui taka passionate deuha thil an kalpui hi tha ka ti tawp a nih chu tuna mi bikah pawh khan a script writer a ni an tiin ka hria a ama ziah vek a nih phei chuanin a ngaihtuah dan tur leh a thluak a sen nasat dan tur khami scene zawng zawng kha kha ka lo ngaihtuah daih ta a nih chu maw zainah khanin chuanin tha deuh chu hei a tawp a ti mai hei a Pathian thu ang deuh lang si phena Pathian thu deuh va ni si lo ti mai hei chu chu gospel movie ang tawp te hi tawngbawi lo nise mi tam zawk hianin hei an en tha peih lo tha lai hian an en tha peih lo ta khami karah ti mai ang scene hran ve ve ang a han kal a tawp a hianin kawpkhawm kha hei a sap movie deuh riau ka tia chuanin khalai te ah khanin Denny ka fak duh a chuan a crew te zawng zawng leh a dang kha chu ih invai in ti mai in thaw ho na tha tih kha chu chiang reng chu chu ka sawi duh ni se Mipuite chuanin eng engti zawngin Mipuite a thlir turin i sawm e e aw sorry chuanin aw chu chu ka sawi atang ringawt pawh chuan in en chak dawn tih kha ka hre chiang sa ta chuvang chuan lo en ve ngei ngei ula ngei ngeiin a ni tawp mai in inchhir lo ang tih kha ka sawi duh. Umm ale chuan kiki lam kan hawi ve reng a i hmuh dan min han hrilh anga chuan mipui te pawh kha en tur khan sawm min sawm sak ve leng a tiraw. Ale ah ka rin loh dan deuh khanin a tawpna kha rawn awm ta nih chu ah kan lo chap nasa lutuk a maw hei Mipui tla ve em? Tla ve e aw tawngkam hi ka thiam ka chu ka tap zel anih chu chuan lo tap zawih zawih anih chu chuan ah hei crew te an tha ka tia chuanin. Director kha a tha ka ti bawk a Udenia a mipui pawh khan lo en ula in inchhir lo viau ang hei sawi vak lo zawk ila a hmuhnawm na kha aw lo en tawp zawk ula ih a hmuhnawm zia in hre ve mai ang chu chu a. Aw hei Tluangpui sawi ang khan Christian movie ngawr ngawr a kal si lo khan. Hetah ih mipui thalai ina an han nel tur leh an ngaihzawn tur ang khan a siam thiam em em a, aw director kan fak tlang a ni e. Pakhat lawk pakhat lawk. Aw chuanin ghost a kha chang ta a ni. He ghost te chu hei ih nula te star rawn kha a ni ta a ni maw? Chuvang chuanin hei Mizo mipa kan neih Timiang hmel pawh ni rawh se, acting ah pawh aw figure ang zawngah hian Papuia an lo en se chuan Papuia chu in hre tawh ang a acting piah lo ngata kan fiam hlauh ni ka thian tha nia ih hei ghost hi chu a lo rei ve tawh timiang hei ih a tha tawp ka tia a hmel te a tha bawk a chuanin khami vang hrim hrim pawh khan en kha ti chak awm nghal em em a in en a ngai a ni mai. Mizo hmeichhe zinga a film director hmasa ber aw Pi Mali. Gabriel movie tunah kan en zo a, i en zo ta, i ngaihdan dik tak kan rawn hre chak em? A story kha tha ka tia, a bikin organ donation ang chi hi hmanah 2006 ai kan kan tih lai khan civil hospital atangin Donate thei tur hi min rawn ti tawh a, chutah chuanin ai donate turin tih pawh ka lo inpe ve tawh lehkha kha min pe a, ka dahna ka hre ta lo va. Eh organ donation chungchangah hianin Mizo te hi enge ni hre chiang ila chuanin hetiang ang ti duh hi kan awm teuh ka ring a, a film ami ang deuh hlek khan tha ka ti a khatiang ang kha enge ni awm tawh loh hnu pawh a midangte tana malsawmna na nih la nih leh theih zelna ang kha. a rawn pho chhuak a tha ka ti khawp mai a tin a acting kha tha ka ti a a changtu ten thiam ka ti vek a ih improvement hi ka hmu nasa lutuk a keimah hi hei Mizo film hrang hrang te aw kan han en chho ve ta ih improvement a nasa ka ti acting hrim hrim ah tin chu bakah thalai te tlem a thalai lo deuh te pawhin a hetiang lama tui mi te kan han support chho zel te pawh hi hma kan sawn ka ti kan changkang chho ve zel ka ti a he film lamah hianin hma kan sawn chho zel dawn niin ka hria a eh tin ah khami ah khanin ka fak a a changtute ka fak a a directing pawh tha ka tih rualin sawisel erawh ka nei a a bik takin kan film en thenkhat ah hianin kan film eng nge ni directing ah hian kan fimkhur lo tawk deuh mawni chu aw ka tia a chhan chu ah a hma a helam hawi an han la leh a ni lo lam deuh a lo awm ang chi te fimkhur deuh vek kha chu ngai ka tia tin audio kha ka duh aiin ah. A then kha a fiah em em a, a then kha hriat theih loh kha a awm a, music han ring thut ang chi te khalai te kha ah kan sawisel ve lo duatin a jam te khanin technically a lo thlir kha chuanin tlemin min lo tih leh kan ni deh deuh uih thin em i ti mai ang a technically khan khalai te kha ka sawisel a nia ah chumi bakah chuanin An inpekna kha tha ka tia, an acting a tha ka tia, tin a nge a film quality pawh kha tha ka tia, mahse lighting pawh kha tlem chuan an an siam leh dawn a nih chuan fimkhur leh zual ta se tih te kha ih ka rawtna a nia, tin heti lai hmun ah eng nge ni eh Aizawl mini theatre ka vawi khat kalna a nia, hei Pu Awpia te pawl Mizoram Film Forum maw eh ina an hmalakna film lama Mizo te kan lo hmasawn zel theihna tura in hmalakna. An hmalakna hi kan fak tel bawk teh ang. An tih leh zelna turah film siamtu te, actor, actress zawng zawng te duhsakna ka hlan e. Mizo film industry te hian a chhang em em ta a. Mizo zingah chuanin director hmasa ber, hmeichhia chuan hmasa ber ania. Tunah hian hmalak tumna te i nei em? Ka nei bur lo va, amaherawhchu a lunglen thlak tlat a. Tihian han tih chho ta sup sup ah hian chakna chu ka nei. Tumna deuh te pawh ka nei amaherawh chu ka la sawi chiang thei hrih lo. Zanin ah hianin kan chikim em em a, film chang thin te, zai thin te kan awm a, hei Manuna Hardware ah kan tleirawl lai a kan sar rawn em em thin kha a ni la naupang hmel em awle ih hetah hian Zorina a awm bawk a zai thiam a ni hi gospel singer a ni bawk a tichuan aw Manuna lamah kan kal nasa ang Gabriel kan han en ta Christian movie a nia enge i hmuh dan. A hmuhnawm a hmuhnawm khawp mai chuan a zirtir a tha bawk a chuan kha eng nge a changtu ten an thiam a chuan a hmasa berin Danny-a director khan fak lawk tiang khatiang a ngaihtuah chhuak thei kha ropui ka tia chuan a changtu Ruthi te pawh kan hria an lar a ni pawh an chang nasa a. A thiam ka ti lut tuk a chuan ka ka bulah thu a a lo lai zel a mah kha chuti chu ni lo se ka mittui tla nasa ngawtin ka ring a mah a lai lutuk a chuvang chuan umm chuan eng nge an tawngkam khan min hneh thin chu chu a ropui ka ti. Awle chuan Zorina eng nge i hmuh dan Tampi chu i gospel singer te i ni a eh rawngbawlna te pawhin lo kal nasa dawn a he movie hian Ih Pathian rawngbawlna lamah hianin hma a sawnpui thei ang em? Thalaite rilruah hian eng angin nge a tlak i rin? Nia, hmasain ah movie bik kha kan sawi phawt ang a, ah Muma nen lo sawi tawh tho Danny a, kei pawh a nau sial ka nih vangin zainah hian kan fak hmasa leh phawt ang a, chuan ah Mizo movie hi ka en ve nual tawh a, ih zanin ami chu min khawih dan a danglam khawp mai a, a chhan chu ih naupang thisen cancer pakhat hi ka chah pui hrep tawh a zaninah hian ka hre chhuak a ah ka mittui kha a tla lo thei lo a zaninah hian ah chuvang chuan eng nge a movie kha chu en ve turin ka duh tawp chauh a ih hei tuna lo thlir tu pawn a apps ah a awm hunah maw veng hrang hrang ah an chhuah hunah pawh lo en rawh u in inchhir ka ring lova chuan a movie kalphung hrim hrim ah khan ih e ih gospel hemi christian movie kan tih na chen pawh a awm ka ring a ih eng nge mi pakhat nun avanga ih nun danglam thei mihring kan nih zia hetah ih i lo hlim i hlim theih lutuk avangin keimah pawh khan nun ih ka nunah hian hlimna i hlimna nun atang khan ka lo chawmpui theih zia chu ka ti a lang ka ti a chuvang chuan ah en ngei ngei turin mipui ho khan sawm nghal tawp che ang che u. Mizo film tia kan chhui a hming dai thei tawh lo tur Lalawmpuia Khiangte Mizoram Film Forum Chairman a nia ni hi. Zaninah khan movie kan han en ta Gabriel i hmuh dan leh i ngaih dan te tul i tih ang zawng te eng emaw ah kha ih eng nge film hmasawnna atana tha i tih ang te min han sawi sak la tha nge. Nia hei. Mizo film tha tak tak a rawn chhuak chho zel a, amaherawhchu film hi tihchhuah zung zung kan duh avang hian emaw kan hmanhmawh thin deuh avang hian ah script ah hian duhthu kan sam mawh chho viau mai a, amaherawhchu kan hmasawnna nasa takin a hmuh tur a awm chho tawh a, a lawmawm ka ti khawp mai. Tin, technical lamah hian kan equipment te hei tha tak tak kan han hmang chho tawh na chungin ah zanina kan han hmuh ah pawh khan a shot combination a ni tur ang ni lo a awm nual a ni. Khatiang chiah khan tlemin director te an tan thar a ngai ka ti. Heti lamah hian kan hmanraw thatna hi a technical kha a nihna tur anga kan hman zui chuan film hi a chhe thei lo a ni tih kha kan sawi duh a. Zaninah pawh ah Director leh a thawhpuite zawng zawng an inpekna kha a hlu a, theihtawp chhuah zel se ka duh khawp mai. Chuan hei Central lampang atang te khanin eng emawni han sawi te movie ah a warning pek tur tih chungchang kha a tawi temin han sawi sak ang. Heti laiah hi kan ngaih pawimawh ngai khawp mai a, hei a bik takin Mizo ram chhungah hian Film kan han siam a, film industry in hma a sawn kan ti a, kan lawm rual rual hian dan zawm tur a awm a ni. Chu dan zawm turah chuan film siamtuin a tir berah statutory warning a rawn dah ngai a, chu chu zuk leh hmuam chungchang te leh zu leh khatiang ang chi a kaihhnawih a kha a dah lo chuan man a nih chuan a tan theih hun chhung leh a fine tur te kha a awm a. Tin chu chu Mizoramah pawh tunah hian ah lo venga lo en dik tu tur an awm tawh a, anni pawh ngenna an rawn siam thin a, min lo la hrethiam hram hram teh u te pawh kan han ti a, a zawi zawiin hma kan sawn tur a ngai ila, heti laiah hi film siamtu ten kan ngaih pawimawh a ngai. Tin zu ah leh khatmi a kaihhnawih ang chi an ti laia lan pawn warning a rawn lang a, zial an zu laia lan pawn warning a rawn lang a, khanga kha kan zui a ngai a ni. Hei a dan pangaiah chuan Central Board of Film Certification hnuai atanga certificate kan neih loh chuan film hi public screening mipui en tura tihchhuah theih a ni lo a, chulai kawngah chu kan zawm a ngai khawp mai a, tunah tak phei chuan mahni khan an amend tawh leh nghal a, Cinematograph Act kha khata kan zuk inzia lu a, certificate kan neih chuan piracy kan tih chungchangah pawh min veng dawn a ni. Tunah pawh hian piracy kan buaipui a, app ah te kan han dah a, a lo leak out a, police ah te an va report a, hma lak thei loh. A chhana chu min vengtu dan hnuaiah khan kan inziak lut tlat lo a ni. Khami ni vang khan heti lamah pawh hian film siamtute hian a thei hram chuan nakinah la sawi ho a film certificate kan nei thei dan tur te leh dan kan zawm tura te hi la inzirtir that a tha khawp mai. Chu chu kan hmasawnna kal zel tur atana min puitu tur a chhan chu film tha tak tak siam mah ila state pawnah kan hralh ngam dawn lo tunah hian man thei reng kha kan ni tih te tin originality kan nei a pawimawh a, sound chungchangah pawh hian nise dubbing hi ah kan thiam lutuk lo kan tih vang hian tunlai hian live sound kan uar a, thawkhat lai khan dubbing kan intih hmuh a mahse kan kalsan leh tawh kan hmanhmawh nge helai hian ah mic tha tak tak te a lo chhuak a khami hmanga kan han tih khan edit leh hunah Ambience te duh angin editor khan a control thei tawh thin lo a, sound ah hian duhthu kan sam lo thar leh ta deuh hlekin ka hria. Ocean Pictures umm ka ding lama mi hi nia, thlang lama mi hi Bawia tiin kei chuanin a hming hi ka lo save thin a, aw movie te pawh a lo siam tawh a, Chuan tunah hianin buaipui an nei tih te pawh kan hria mah chumi a hmasa chuanin Gabriel kan en zo chiah a thlang lam hi kan hawi hmasa lawk Gabriel kan en zo chiah a enge i hmuh dan a hmuh nawm i ti nge i lo tap em tih te pawh kha kan kan van hre chak em em i ngaih dan kha. Nia aw pachana har khawp mai bakah eh enge keini pawh Ka nau in hei fapa a nei a, naute kan kawl lai tak a nia, naupang ngainat lai ka feel khawp mai, a hmuhnawm lutuk ringawt, story kha tha lutuk, an chang thiam bawk sia maw. Awle, chuan hetlama hian i ngaihdan. Nia khan engtin a, kei ka feel chin a ka tiang Gabriel tih a kal dan a upload kal dan chho dan kha maw engtin a ni helamah family pakhat an buai a helamah family pakhat an buai bawk a khatiang karah khan an buaina in um tawn zak zak kara relationship an nei chho ta khata an play chhuah zawng zawng a hei climax thlen zawng zawng kha hei eng lo hei Christian ti mai ila keimahni angah chuan rilru lo na hma nih chu maw hetiang ah khanin hei min hneh. Va sawi thiam mai ai chuan va en khanin a chiang ka tia maw. Tin hei director te an thawh hana zawng zawng a pawimawh ka tia. Tin hei video ah lamah tlem han sawi ta ila ih a feelings keimahni a lo neihna turah khanin hei close up ang chi tlemin min a film ah khan entir a ni leh lo a enge hmalak dan chu ka hrelo na chu a tha viau a erawh chu hei mood min play tur khan tlemin min hmanhmawh pui mah mai maw ka tia min ti muang se keimahni kha ngaihtuahna min chen tir se kha ka lo i lutuk a mahse engkim ah overall in tha vek a ni chu ka lo hei kan hmuh phak chin chin khan ka lawm. Engkim kha tha ka ti keimah chuan maw. Story oh sorry directing leh a story kha a pui ka ti lutuk tha ka ti lutuk. Hei movie pi i lo shoot ve nual tawh a khang te nen pawh khan inkhai khin turah khan ngai ta ila tichuanin ah movie maker nena lamah hei director hi kan zawt anga tunlai hian eng nge hmachhawp te in nei em? Kha kha han sawi ve lawk ila tawh. Aw tunah hian keimah thingtlang nula hi tunah khan buaipui mek a kan sut zo tep a ih kar khat sut vel chiah kan nei tawh a bul kan la tan leh lo a hei kum thar chawlh kan la hmang ri a nih hi February thla tawp lampang hian release theih kan inbeisei a Angel pawp ziah kha ania tam zawk hi chuan an hre tawh maithei a story hi chu. Aw ani chu chuan Ocean Pictures hi DOP ni nghal a tiraw aw tichuan eh kan pakhat chiah kan zawt leng a Mizo movie Mizo film industry hi a than chho danah hian i lungawi em? A ti la kei keimah tan chuan sawi vak hi a inthlahrunawm viau na chu entir nanin lungawi piah lam ania ih Kan lo tui ve tan tirh kha chuanin hei SVP te Mapuia te ho a ni ta a ni. Tin kan han ti chho ve ta ilo music video maker ah kan lut a eh film maker lut lutuk lo hian mahse khatah khan kan tui chho tawh ta tin khan an lut ve ta ih kan han luh atang ringawt pawh hian hei that an chhuah suau mai hi hetiang zingah hian hei a nuam ka tia entirna hian competition hi ih fair takin a kal chho a tian hei balance deuhin a kal chho a khatah khanin hei Mizo thalai tan hian hei challenging a sang a eizawnna pawh a ni tel ang a tiang khan hei lawmawm. Ka ti lut tuk. Lawm tawp. Chuan nang a nuam i ti em? Kan movie enge Mizo film industry a lo than chhoh na kawngah hian i rilru awm. Nia, ih hei ka ti thin a, ih eizawnna tlak a nih loh avang hian ih bawhzui hi an tlem thin a ni. Tunah chuan streaming eh streaming apps te a rawn chhuak tawh a tha tak tak Lersia te Runmawi te tah chiah hian a thiam a rawn chhuak ka tia keimah ngaihdan chuan thiam tam tak a rawn chhuak a, en tlak tak tak pawh tam tawh a, ih nasa takin Tun hnai chho ih khami 2021 chho vel atang khan ih nasa lutukin hma kan sawn, kan zuang dawr ka ti mai kei chuan. Film director chhuanawm em em mai Drew Pachuau leh helamah helamah pawh hianin a director chhuanawm em em tho rawng chawhpawlh Director kha a bulah hian an ding a, zaninah hianin Gabriel kan han en ta a, heta a story i hmuh dan te hetlai technical te pawh aniang i sawi duh duh i hmuh dan hrim hrim kha a du hian hian sawi hmasak sela tawh. Ka lawm e. Awle hei kan han en a ni e, Gabriel hi kan lo hriatna rei tawh promotion te pawh a tam a. A lar pawh lar viau in ka hria ah beisei pawh a sang a chuan kan han en chiah kha ni e beisei ang chiah khanin kan en a kan hmu a tin a film bikah chuan a story bikah chuanin eng nge niang ka spoil lo bawk ang ah a tha ka ti a tin kan tum loh dan deuh a ah Christian movie nihna lai hianin Christian movie tun ang lai Mizo film industry in a vang tawh a chutih lai chuan Christian movie tha deuh neih te hi har dawn hian ka hria a chhan chu Christian movie loh ah chuanin. Ahh marketing hi a tha vak lo thin a ni chuvang chuanin commercial deuh si christian movie ni si khan an rawn siam kha fak awm ka ti a chutih rual chuan an anmahni story ah khanin entu tena ahh inhmuh chhuah theihna tur ah he heti zawk tur hi ni hi tih ang chi kha plot an rawn zep nasa kha kha ka fak khawp mai tin ahh pakhat pahnihna ah chuanin. Ahh eng nge niang anmahni lamah an cast and crew te a ni ang chu a bikin an actors te an tha ka tia tin ahh changtu leh changtupa Ruthi an awm nualin ka hria aw Ghost a te pawh a kha bak a chu kan beisei chuang lo a tin Danny a bik ahh hei Black Rose atangin kan rawn hre ve tan a ahh tin nang pawh chuanin ahh directing lamah a lo tha hle mai ka chhuang khawp mai ka kal zel na tura duhsakna ka hlan bawk a ni. Tichuan hei Mizo movie hi thahnem tak mai i lo siam tawh a, a lar em em zel bawk si a i movie siam. Tunah hian eng nge hmachhawp i nei em? A hming te sawi a rem em tih te kha? Aw tawi tein. Rem ti reng mai kan tan chuanin promote na tha deuh nia zawk a Rini leh Rina tih hi tunah hian kan buaipui mek a genre hi a dang deuh hlek a tun tum erawh chu a commercial danah hi community nei chin a nia a sawi awmzia chu love story romance a nihna laiah khanin Chuvang chuanin January ni 19 hianin kan rawn tlangzar dawn a, apps ah Leadership Play a en thei dawn bawk a, Seno hian min siam sak avang ka lawm bawk e. Awle helamah hianin rawng chawhpawlh ah movie Mizo movie ah chuan a hmuhnawm ka ti ber mai leh ah ka lo fak em em mai siamtu te kha an ni a, hei Gabriel sawi hmasa phat ang eng nge hmuh dan hei zanin ah kan han en a i mittui te kha lo far ve kauh em? Ei aw a emotional ka tia ka tap ve tep a ka mahse ka tap lo a ka insum hram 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 a aw chuan ih Gabriel kha chang thiam ka ti naupang kha aw kha ka mit chu lo la ve ber a ni chu. Tichuanin aw rawng chawhpawlhin an siam ta a, ani eng nge next project te hriat va chak awm le? Umm aw next project hi ih remchang han lak viau han fak kha tum mai la hming a la nei lo la sawi thei viau thei lo a aw a awm a mahse hming a la nei lo. Umm ani chu hei ka thawhpui chak em em pahnih kan ka bulah hian an awm a a nuam ka ti hle mai Mizo te hma kan sawn a film industry ah Hma kan sawn em em a, thalai te tana hna a awm a ni tih hi eng nge i sawi chhuak sawi chhuah hi nangmah atang hianin Mizo thalai te tan hna a awm tih hi min han sawi sak ve la ka laih chak kha. Nia a aw ni e keimah atang in keimah atangin awm teh reng mai a chhan chu a film pali aw ka lo chei tawh a chutih rual chuanin ih Kan sawi leh duh pakhat chu acting actors leh cast and crew aw crew te pawh a ni ang chu film lama tui te tan te pawn a ni ang keimahni lamah chuan engtik lai pawhin ka inhawng a tin kha film pathum ah khanin hlawh te neiin a rawn thawk a tikhan hlawh kan pek hian kan hlim thin a keini pawh nang pawhin eng a director tha deuh a nia hei ka bula mi hi ka sawi duh zawk a chu khatiang khanin eizawn nana tlak tawh mai ni lovin. A hausak pui theih. Acting actors tan pawh hian hausakna tham ala ni ang tih hi zirah hianin eh ka sawi duh ni chu. A chhan chu ah crew te tan pawn a ni a, ah eng nge niang a crew a heti nan tunah hian mass comm department lampang hian min rawn thawk pui thin a ih tikhanin thla thum chhung thla li chhung ten kan chei ta chutih rual chuanin ih anmahni pawh engkim hlawh fel fai takin kan tia. Tiang deuh khanin actors te tan pawh tha thei ang berin offer kan duh a keini chuanin. Hei hi eizawnna tlak a ni. Mahna Mizo film ang khanin hei chu eizawnna tlak a ni lo a, mi nuih mai mai leh eng emaw a dah hniam chi kha a ni tawh lo tun era ah hi chuanin tih kha kan sawi duh a. A chhan chu leak out te awm lo phei se chuanin Mizo film pakhat hianin crore budget a la thei crore crore team a ni thei tawh. Chuvang chuanin leak out chungchangah pawh khanin I lo ti li kal sak lo ula tih kha kan sawi tel nghal duh a ni chu. Mizo movie, Mizo film tih kan sawi tawh ah chuan an ni hi an hming hi dai tawh dawn lo a ni. A ni phei chu hei award te an han dawng a, kan duh em em mai hi a nia. Chuan hetlaiah hian changtupa hmeltha em em mai a thalai ten an star rawn hetlaiah pawh thalai ten an star rawn kha an lo ding ve ve a. Chuan Gabriel movie ah hian an chang a, in part chan te kan han en a kan mittui te tla a ni. Chuan mawi hmuhnawm kan ti a, a mawi kan ti bawk a, en a nuam kan ti bawk a, i chan laia i ṭah laia i feel dan kha min lo hrilh. Gabriel story kha min pek tir kha kan chhiar khan i Gabriel a kha amah tawp kha hmangaih kha a awl lutuk a fel lutuk kha nia hei i Englo a thi tur pawh hei keimahni inti dam hram hram a tum hmel hi hmel min hmuh ang te pawh hei a feel theih a nih chu nu hei ui fa lo nei dawn la tih ang chi ang te kha hei Gabriel-a khan a character kha a play theih bawk sia min pe vek thei hei ka lo feel lawk ve thei a nih chu. Chutiang vel chu a ni. Chuan i chanpui te eng nge chanpui an nuam hlawm em? E nuam hlawm lutuk. I englo experience lo nei vek tawh te ania U Bena te pawh hei a rawn come back ta a la thiam em em a ni chu anmahni zarah a niang chu ti mai ang tha deuhin kan play chhuak ve leh thei zel a lawmawm. Chuan i lamah hian eng nge i part te kha harsa i ti em? I chan hun lai khanin eng emaw harsa te i tawk em? Nuam i ti nge ti lo te pawh an sawi tel la. Ahh harsatna chu tawk em em lo a, a nuam ka ti khawp mai leh ah a ngai teh bawkin romance lampangah mi rawn hmang leh a ah hmeichhe nena inkawp tur hian ka inhmeh aniang. Aw ka ti tawh mai chuan aw a nuam ka ti khawp mai aw leh a har awm lo leh buaina engmah awm lo a zan khat ah khan keimah bik kha chu ka zo a chutiang chu a ni aw. Director te hianin romance lamah hianin an ko zel mai che a i hmelah hian romance nge a nasa viau nia nga tawh i thiam viau ni aw Gabriel movie kan en zo chiah tunah hian hei Sepui ngaihdan te pawh hi kan hre chak a hetah siam a ngaihdan te pawh hi kan hre chak a eng angin nge i hmuh dan ah Mizo te hianin hei movie tak tak an lo siam chhuak tawh kan en mawlh mawlh bawk a hei kum tharah ah app ah hianin an dah hmasak pawl tur niin ka hria a Gabriel movie chungchang i ngaihdan kan hre duh e. Ahh hmuhnawm khawp mai a ahh bakah changtute hi Ruthi te phei chu experience lo ngah tawh lutuk an nia ahh acting an thiam em em mai a chu bakah ih a director Dania hi hma hma atanga lo la zau em em tawh a ni a chuvang chuanin hmuhnawm lo thei lo a ni a chuvang chuanin. Zanin pawh mittui tla purin kan en ka kha, duhtu sami la hmuh nawm e, midang pawn lo en zel ro in rin aiin a hmuh nawm ang tih kha ka sawi duh a ni. Siam enge ngaihdan in hrilh vel a? A kei chu hei a hmuh nawm ka ti kho a hmuh nawm ka ti kho a kei pawh hian hei ka en khanin thinlung a khawih a chu bakah hei midang tan lui inpekna that zia te kan hmu a tikhanin Mizo tlawmngaihna te midang tana hei malsawmna kan nih zia te a entir a a hmuh nawm ka ti a tha ka ti a midang pawn lo en ve theuh turin duhsakna ka hlan e.